mi kan tanpui emaw eng emaw kan thil pawn lama kan thil tih ang te hian langsar ve lem lo mahse kan tawngtai rual hi chhungrila kan chakna kan engine a ni tih kha hre reng ila hemi program hmang tur hian Monday devotion ah hianin ngai pawimawh zel turin kan insawm nghal bawk ni sela tin zai. Minister dang tak mnf party president in hnam runa thusawi te kha Mizo nationalism veitu tana sawi chi ni lo, pawisa an ngah thu te. Feedback kan dawng tha a, bazar a nu ho thu te, dawr nghak te a ngaithla lo tura kan ngaih te pawhin rinaiin Congress hi a sorkar leh mai ang a, kan rin ang hi a ni dawn lo a. July ni 13 2023 khan AICC chuan tunhnaia state inthlang tur panga Mizoram, Chhattisgarh, Rajasthan, Maharashtra leh Telangana social media leh media lama hotuten AICC office New Delhi-ah meeting pawimawh tak a buatsaih a. He hunah hian Mizoram PCC aiawhin Pu Lalhriatpuia, Chairman Mizoram Chairman Social Media Department a kal a. Social media lama hmalak kan tum dan hrang hrang te presentation a zuk pe a, tam takin July ni 14 2023 khan a lo haw leh a ni. Pu Keilal Chhuanawma, General Secretary MPCC a nih hi inneihna kal tur hmanhmawh tak a nia. Kan han ko hma thei si lo a, nge hrethiam ang a, thusawitu zingah a sawi hmasa zawk a, programme ah pawh thun a ni a, i lo sawm ang. Pu Chairman leh kan President zaum tak leh Congress Party-a ram leh hnam tana ka thawhpuite, hei kan hotuten vawiinah thusawi turin min han ti thut mai a, keini ang thusawi thiam lo tan chuan a baih baih thlak lek lek mai a, mahse Congress-ah hian ngaihtuahna kan seng ve a, kan ram tan engtin nge niang tiin kan hotute kan lo zui ve a, han sawi mai tur minute sawm darkar chanve darkar hnih tih hi chu a awm ve mai thin a, mahse hun ka hmang rei lo ang a. A hmasain mahnia kan hotute, kan President zaum tak Pu Lalsawta hovin Delhi-ah AICC hotute an zu dawr a. Chutah chuan kan pu hnungzuitute leh anmahni te i Pu Rahul-a te inhmuh laiin Pu Rahul Gandhi-a'n Pu Lalthanhawla a rawn call a. Pu Lalthanhawlana a rilru thatna, Congress mal min sawmna a tawng Loudspeaker-ah Pu Rahul Gandhi-a'n a dah a, a ropui hlein ka hria kal zinga mi pakhatin min hrilh a. Mizoram Pradesh Congress Committee hruai tura ka duh ber, ka mi rin ber Pu Lalsawta a nih kha tih thu hi Rahul Gandhi-a hnenah a zu sawi a, I Pu Lalthanhawla hi chawimawi a phu a ni. A tih theih tawkah chuan Congress party hi he ram tan hian upa lam chak tawh lo ni mah se, theih tawp a la chhuah a ni tih kha kan hriat tlan atan kan sawi duh a. Mahni lawkah kan President zawng tak hian Pu Sawtan Pu Lalthanhawla te nupa hi an chak vak vak tawh lo va, keimahni in bengvar ila, remchang in siam ila, an lung te pawh leng veng a, a tlawh te pawh hi i tlawng u a ti te kha ropui ka ti a, hei tunah pawh kan pi pawh a oxygen level te a hniam deuh a, ngaihtuah pawh an ngai a, len te pawh tlawh te pawh tha amaherawh chu rei tak te len ang chi te phei chu a remchang lo ve thei palh a, thei ang ah tih te kha kan ngaihtuahna kan share pah cheu a nih chu. Hei tunlaiah Pathian zarah Congress party Mizoramah chuan party ah chuan kan thang chak ber a, hei hi Pathian tanpuina kan dawn vang a ni. Mnf party leh zpm an thang lo, a hniam zawngin an kal mek a ni. Amaherawh chu tun hmaa politics kan khelh a, mnf versus Congress kan tih ang chi kha politics hriat thiam chu a har. Thi corner angin kan kal a, amaherawh chu tuna kan kal danah hi chuan Pathian zarah damtein kan kal ang a. Congress party family chhunga awm reng reng hian politics hran khel lo ila, 2023 mla general election kan inthlan tur atan hian sawrkhar hi tum mum tawp mai la, chu chu kan ram leh hnam chhan chhuahna a ni. Kan President Pu Lalsawta min kaihhruai tum dan kan hre vek tawh a, a duh thianghlim zia te, Tha taka min kaihhruai a tum dan te, corruption free piah lam thlenga tha taka ngaihtuahna a hman dan leh mipui min sep dan kan hre tawh a, mipui te kan hamthatna tur leh kan kalpui dan tur lam te kha kha chu politics ah kan la sawi chho zel ang a. Hei vawinia report ka pek duh cheu chu MPF hi Tunah hian GS portfolio chanah khan kan GS zaum tak mai Pu Zuia a changtu kha a dam lo avangin ani kha Lunglei District changtu ania kei Kolasib kha ka nia. A dam lo avangin Lunglei changtu atan kan hotuten min han dah a. Pu Zuia hi tunah a dam lo a. nachhawkna chak deuh tak nen te a enkawl a ngai tawh a, a cancer palh hlauh mai a, ih a thei chuan tlawh te pawh thain ka hria a, ih a dam lo avangin lunglei te min han bial tir a chutah MPF te kha a chan a lo ni a, kan han committee a MPF ah ih MPF ina kan tel ve hma a ngaihdan an lo tih thluk vek tawh. Committee party hrang hrang aiawh te a ko a, chutah hetiang hian dan i siam ang u, tun hma pawhin tiang hian dan kan siam thin a, inkhuahkhirhna tih tur leh tih loh tur a tih ang chi a kha an lo pass thlap tawh a, Pu Zuia nena kan inthlak thleng hmain. Tichuan party president theuh leh MPF hruaitute pawn a sign tur ang anga ina an sign tawh kha hma deuh hlekin pawisa seng tlem zawng turin hmalak kha MPF duh dan a nih avangin hemi sign tir tura MPF ina kan pass ni ah hian he kan thusiama hi nung tawh rawh se. Ruai theh te, house to house candidate ina a kal te tih leh ka sawi seng lo anga thil tha hlir mai MPF chuan a ngaihtuah avangin khatiang lo pass tawh kha mnf party leh mak ka ti em em mai chu zpm hian tel ve tlat mai ni. Kha inkhuahkhirhna dan kha kan exercise hma chuan sum sen a tlem dawn a. Exercise hma lo ang u an ti tlat mai ni. Zpm te khanin MPF ah lehkha an lo theh lut a, ngaihtuah tha leh ang u tiin chumi zingah pawh chuan hmannia Puarel Vala nen kan kal a, a hnuah khan vawikhat kan ngaihtuah kan pawm nawn leh tawh a, kan sign tir ni ah khan he thu hi nung tawh rawh se President theuh te an zau lawm kan ti a. MPF khan thutlukna party, all party koin a siam tawh a ni. Tichuan tunah hian mnf party leh zpm leh bjp in ngaihtuah tha leh turin an dil leh ta a. An ni nan duh dana chu Election Commission ina election a puan hmun atangin ni rawh se an ti a. Kha hmannia kan hria Pu Robert Romawia kan Minister zaawm tak Hachhek biala Mi tharte zu lawm lutin ruai zu theh chiam khan MPF khan a khap ta, PR a siam ta. Khang te kha nan ti viau mai a, chuvain naktukah hian committee leh turin i party ah khan elected pakhat tal tel turin an ti a, i kei a hminga changtu leh kan treasurer chu kan hotu ten naktukah chuan kal turin min ti leh a, mahse keini chu kan thu ngai bawk kha kan va tan leh mai dawn a nih chu. I bjp khan Pu RL Vala nena kan va kal khan kan thu ang tho khan an tang a, chuta kan thu anga tang chu an Vice President tunge Upa Pu Vanramchhuanga mi kha khami Manipur lama i bjp sawrkharin Kristian te i Zofa te a tih duh dah tak avanga bjp bansan ta kha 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 a rawn kal ve a i hmeichhe pakhat nen. Tah chuan kan thu kha a in ang chiah ni. An Vice President kha mi thu kan thu anga duh ve tho pawisa sen tlem zawnga kal duh kha an van takah chuan tunah hian MPF ah chuan ngaihtuah tha leh turin thu an rawn thlen ve leh ta tho a, a mak ang reng khawp mai a. Hei vawinia ka an sawi duh zual pakhata chu kan inthlang dawn hnai ta a, inthlan hi naktuk nak tip a maw ni le tih mai turin politics ah chuan ngaihtuahna a awm a ni. Hei vawinia kan chairman zahawm tak hi Congress party ah a rawn luh rual deuh thaw khan sawrkhara a pension na hming a sign a ni. Fiamthuin kan sawi a, khami tum khan Pu Ti Sangkunga chu sawrkhara a pension na pen tui pawh a hul hmain mla lamah nomination ah hming a sign leh der mai kan tia. Chu Congress party chu a thatna chu senior leh junior a awm lo. Kan len lungthlak a rual vek. Kan hotupa Pu Hawla te, kan hotupa Pu Sawta ten mi thar an lawm luh pawn senior leh junior a awm lo. Pu Ti Sangkunga pawh kha mla ah khan a tling zawk mai ni. Chutih rual chuan Congress party a awm sa ho hi kan hotu tha tak tak te, mla din phu tak tak. Rei tak tak lo nghak ve tawh a, lo sakuh ser nghah tawh te pawh ti ang. Hun tam zawk lo awl tawh, mahse lungawi taka awm thin te mi tam tak in awm a ni tih ka hria. Ka ngaihtuah kei pawh hi min lo ko ve thin te pawh an awm, nangni thawhpui te thian te pawn tun tum chu enge in ti a tha e, a lawmawm. Heng hi kan inchawimawina a ni. Amaherawhchu tun tum hi chu hun dang aiin a pawimawh zual hi ka ti a. Thlarau tha leh thlarau sual indona tlukah ka ngai a. Ka thinlung zawng zawnga ka ngaihtuah hian Congress party-a candidate turte hi bial 40 chauh a awm si a Mizoramah. Mihring 40 kan inthlang chhuak dawn a. Kan hotuten nomination in a rawn thlang chhuak dawn a ni. Tu pawh hi rawn thlang chhuak se la haw u. Congress party a mi zawng zawng hi chuan Congress sawrkhar theihna turin tan i lang u. Tute pawh hian in phu vek mai. Mla nih te chu a tha lawm. Politics kan khelh chuan village ah chuan khawpui ah pawh ni se Local Council te VC te a dawt leh ah chuan AMC, LMC te a dawt leh ah chuan mla te Minister te chance a awm. Heng hi politics kan khelh chuan kan tum tur a ni. Chutiang tumna chang hre lo chu I nih pawh tha lo. Amaherawh chu kan tum avang khan kan nih loh hian lungawi loh na in min tlak buak lo sela. Hei tunlaiah thenkhatin hemi hi a din loh chuan keini chu kan bang vek ang tih te. Hei hi a tha lo. Tu maw hmangaih leh tu maw game ah kal loh tur. Kan ram hi tuna kan President leh kan hotutena Committee ina kaihhruai a tum dan ang hian Congress Party ina kan kaihhruai loh chuan kan ram a chhe zo dawn. A mimal a ka sawi chhiat bawi bawi na ni lo se politics a insawi vak hi tha ka ti lo a. Kan Chief Minister zawn tak mnf Party President in hnam runa thusawi te kha Mizo nationalism veitu tana sawi chi ni lo, pawisa an ngah thu hlir mai a sawi kha ka zak. Kei chu a zaiin ka zak. 1986 June ni 30 ah kan hotute Pu Lalthanhawla ten lalna thutthleng an kian a. Remna sign a ni a, Zofa zawng zawng khawvel a mi kan hlim a, khata lo lut chauh te sum ringawt mai an sawi a, an hausak thu ringawt thu ringawt te a lungchhiat thlak ka ti. Pawisa ringawt hian min kaih tum suh se, Pathianin a rem ti chuang lo ang tih kei chu ka pawm tlat. Kan sawi leng a, zpm lamah pawh sawrkhar thianghlim an tia an au an au ve a, an working working president hi Vanglaini neitu a nia, Vanglaini hi Sunday copy dawng in awm em? Han en teh u, Sunday copy an issue ni hi a awm ziah, mahse hmaan atang tawh khan, Sunday copy hi kan dawng si lo a, a man kan chawi reng. Vanglai ni kha lo en thin ro. Sunday copy tih ziah ni a awm a ni. Hei hian ram thianghlim corruption free te an sawi anga maw? A bakah an CM candidate hi a mawi lo ni lo se Kohhrana rawngbawltu te an nia. Mimal sawi chhiat thiam lutuk leh kan party ah pawh rawngbawltu te pawh an lo awm thin. Miza awm tak tak Kohhran upa te Pu Lian Sailoa te pawh Pu Lian Sailoa bet tlat chu a dik a tha ti a ni mai. Tuna zpm Chief Minister candidate chu enge mi nan puhna hi thil hi a tam em mai a. Amaina a thil sawi tawh ringawt pawh hian amah hi a vaw hrim hrim mai a nih hi mawle tih te ka ngaihtuah. Kan hotupa Pu Lalsawtana a thusawi dan te, mi party leader a sawisel hman lo, kan ram kaihhruai dan tur pawh hi. A sawi seng lo a nih ringawt hi mawle. Chuvangin kan party hi theihtawp chhuah ila, kan candidate te theuh te, tu te pawh kan hotu ten rawn thlang chhuak sela, an tlin theihna turin haw u. Mizorama Congress zawng zawng ten thapui i thawng u. Hei Pu Zairema nen hian kan ti ti a, kan ti ti hi kan hotu te pawh an lo hria niin ka hria. A candidate hi chu min dah leh tlan chhe bik lo ila, party tan, ram tan, amaherawhchu chu min dah lo a nih pawn kan hotu ten min duh ve a nih chuan star campaigner ah puih ngai apiang pui turin i inpe thlawp mai ang kan tia Pu Zairema nen hian chutiang chuan kan ti ti a. Kha kha kan ngaihtuahna seng so ta ila chuti lam zawng chuan keimahni lam party ti tha zawngin thahnem ngaiin theih tawp i chhuah tlang ang u tih hi sawi tur tam tak awm bawk mahse Pu Chairman ka sawi theih chhun ni rawh se ka lawm e.